Chibai ule, vawiin hi October ni 11, 2022, thawh leh ni nia Arakan Army, AA, ten firfiak sipai 30 kap hluma 13 an man thu hianin bul han tan tai la. Arakan State, Maungdaw hmar lama firfiak sipai, border, ramri vengtu sipaite awmna camp pakhat, Leiya chu Arakan Army, AA, ten October ni 10 zing hma taka an lak thu hriat a ni. Arakan News in a tarlan danin AA lamin firfiak sipai Deputy Commandant telin sipai 30 vel kah hlum an ni a, sipai 14 pawh man an nih thu hriat a nih rualin AA lamah pawh sipai thenkhat an thi a, mahse AA lam atangin confirm thei a la ni lo tiin an sawi. Maungtaw Township, Nanta tlang leh Ngakhuia khaw inkar a awm sipai camp Leiah chu Maungtaw hmar lama Timbawhhla khua te, Taia kawng khua leh Taungpio khua te nen a inhnaih hle a, chutih lai chuan sipai lama lut Border Guard Force ten awm thu tualchhung miten an sawi. AA thupuangtu khaintu tana sawi dan chuan Tukin zing darli vel khan inkana nasa taka chhuak a, chu leiah sipai camp chu keini AA lamin kan la tih hi dik a, chuta tang chuan ralthuam leh puak thei thil thahnem tak an khawm a, chu bakah sipai man te pawh kan nei. Mahse kan sipai man te leh ralthuam khawm te list kim chang chu kan la dawng lo tiin Western News a hrilh a ni. Tualchhung mi pakhat chuan chu sipai camp chu BGF camp pakhat a ni a, Vawiin chawhnu lam khan Military Council jet fighter pahnih rawn thlawkin a rawn kap let a, zing lam dar thum vel atanga intan niin kan hria. Minute 45 chhung vel an inkah hnuah jet fighter a rawn thleng a, chumi hnuah laipui puak ri chiah kan hre tawh. Chu camp chu hal vek a ni a, a kang lai chu hlauhawm tham tak a ni tiin a sawi. Maungtaw hmar lamah AA lamin August ni 30 khan Mel lungphun number 40 a BGF camp September ni 11 khan LIB 352 camp leh September ni 15 khan mi taih khawbula Military Council ralthuam lian dahna camp te chu lak sakin tunah hian BGF sipai ho awmna leia camp pawh an lak sak leh ta a ni. August thla chhunga Arakan Army AA lamin press conference an neihna ah pawh Maungdaw hmar lama sipai camp pasarih chu Military Council sipai lamin an tlanchhiat san thu an lo sawi lang tawh bawk a ni. Magwe Region leh Sagaing Region a Military Council sipaite inkulna hmun te beih niin sipai 21 an thi. Sagaing Region, Salinchi Township a firfiak sipaite inkulna Salinchi khawpui Police Station te, Salinchi damdawi ina duty sipaite leh USDP Party Office te chu October ni kaw zan dar kua atanga dar 11 leh minute 15 thleng darkar hnih chhung vel PDF pawl 11 tangrual ten an bei a. Rocket launcher leh ralthuam lian za vel an beihna ah firfiak sipai thi tam tak an awm a, a zat chiah hriat chian a la ni lo. Tin, Magwe Region, Myaing Township, Web pawh khua inkulh firfiak sipai te leh Pyusaw thi pawl te chu October ni kua khan PDF ten ralthuam lianin an kap a, darkar hnih vel inkap tawn lehin Military Council sipai pariat an thih thu Myaing Township PDF te hnen atanga hriat a ni. Tin, Sagaing Region, Khin U Township, Yuatet kawng khua inkulh firfiak sipai te pawh October ni kaw tlai khan Khin U Special Force Organization, KSO, leh Down Operation ten ralthuam lianin an kap a, sipai 13 an thi. Chutiang bawkin Sagaing Region, Yinmapin Township, Bombuai khua inkulh firfiak sipai leh Pyusaw thi pawl te pawh October ni kaw zan dar sarih leh a chanve khan Chindwin, Taika LPDF ten ralthuam lianin an kap a, firfiak sipai thi awm nual mah se a zat chian la finfiah thei rih loh thu LPDF te hnen atanga hriat a ni. Kani, Miau leh Natalina sipai 21 an thi. Pago Region, Natalin Township, Keiin Si Sue khua operation nei firfiak sipai force 23 te chu October ni riat chawhma dar 10 leh a chanve khan Tayauri District PDF Battalion 301 na Company lina MRF Natalin ten landmine in an bei a, firfiak sipai pali thiin pasarih aia tlem lovin hliamna tak an tuar thu MRF Natalin ten thu chu an siam. Tin, Myaing Township, Chauhyat khawbula firfiak sipai te check gate pawh October ni kua chawhma dar 10 leh a chanve khan Myaung Township hmeichhe PDF M2W ten landmine in an bei a, sipai pahnih thiin pahnihin hliam an tuar thu Myaung Township Public Defence and Security Agency, CDSOM, te Joker GZ te leh hmeichhe PDF Battalion M2W ten thu chu an siam a ni. Chutiang bawkin Sagaing Region, Kani Township, Muaipain tlang bula firfiak sipaite chu October ni sarih tuk dar sarih vel khan DRPA leh Alliance Force tangrual ten an kap a, darkar li leh a chanve chhung an inkah hnuah Military Council lam sipai 15 ai tlem lo an thi a, PDF lam pawh mi pahnihin hliam an tuar thu DRPA ten thuchhuan siam bawk a ni. Suibu-ah sipai ho chuanna motor ke 20 nei bawm puakin sipai pasarih an thi. Sagaing Region, Suibu Township-ah firfiak sipai ho chuanna motor ke 20 nei chu bawm 60 hmanga bei a ni a, sipai pasarih an thih thu Burma Rangers, Suibu pawl te hnen atanga hriat a ni. Sipai ho chuanna motor ke 20 nei chu October ni riat tlai lam dar nga vel khan Chauhmiang Sub Township, Suibu lamah silpawlin hringa khuin a tlan a, Suibu Township kawh khaw penna zawnah Burma Rangers Suibu pawlin bomb 60 zet hmangin an lo beih thu hriat a ni. Chu bomb a beihnaah chuan firfiak sipai pasarih thi nghal a, 20 velin hliamna tak an tuar. Sipai lamin rei lo te chu an kap let a, mahse PDF lam chu tumah hliam lovin an tawlhsawn thei a. Awmze nei lova sipaite silai kah puakin Industrial Zone hnung lam Suemi petrol zawrhna bula awm civil mi pakhat leh Min Changkhu bula awm civil mi pakhat chu fuhin ngaihtuahawm lutuk lovan hliam thu Burma Rangers Suibu pawlin thuchhuah siamin an tarlang a ni. Kanbalu Township-a operation nei firfiak sipaite landmine a beih niin sipai pasarih an thi. Sagaing Region, Kanbalu Township hmarchhak lam zin khaw bula operation nei firfiak sipai force 80 vel te chu October ni khawtu khan Revolution Force ten landmine panga in an bei a, firfiak sipai pasarih aia tlem lo thiin hliam tuar tam tak an awm thu Kawlin info te hnen atanga hriat a ni. October ni riat tlai pawh khan Kanbalu PDF Battalion thumna leh LDF tang dun te leh firfiak sipai ten lo inkap tawh a, an inkah laia firfiak sipai te ralthuam lian ka avangin tualchhung mi pahnih kum 25 mi Yemin Bue leh Hlainzo Ua te an thi a, chumi tuma sipai lam thi zat hriat chian a la ni lo. Banmauh Myohma Police Station-a Police 11 kah hlum an ni. Sagaing Region, Banmauh Township-a Banmauh Myohma Police Station chu KIA leh PDF tangrual pawlin an bei a. Firfiak Military Council hnuaia thawk Police 11 an thih thu tualchhung PDF, Banmauh Revolution, BR hnen atangin tlai khaw hnu a hriat a ni. October ni li khan KIA leh PDF pawlin Police Station chu hual betin an kap a, Police thian tam avangin Military Council sipai lamin jet fighter hmangin an chhang let a, khawchhung mi sang chuang an tlan chhi a, jet fighter atanga silai mukah chhuah puakin chenna in tam tak a ti kang a, khawchhungah chhiatna thlen nasat thu hriat a ni. KIA leh PDF tangrual pawlin an kah hlum sipai 11 te ruang chu Police Station pawn lamah chhuahpui thei lovin a rukin Station compound chhunga phum an nih thu Banmauh Revolution BR pawlin an sawi bawk a. Banmauh Revolution BR thuchhuah chuan thih pawha a ruk a thih ngai Military Council ui chauh ho an ni. October ni li khan Banmauh Police Station chu keini KIA leh PDF pawlin intihlum nan kan va kap a, ui chauh 11 an thi a. SAC lam chuan thil thleng chu thup bo an tum tlat a, an police thi ta ruang te pawh a rukin an phum a, an vuina hun serh chu Myanmar puithiam pakhat kovin hun an hman tir tiin an tarlang a ni. Pau Township leh Launglongah Pyusawṭi pawl mi pahnih than ni a, an ralthuam an khawm. Myitkyina-ah pawh Military Council te ruat in zalal thah a ni. Magwe Region, Pau Township, Suilan khua Pyusawṭhi pawl hruaitu Saw Teih Thuna Kit, Sawlina chu October ni khawtuk dar nga vel khan Suepia kawng pengah Anonymous Special Task Force ten an kap a, a hmunah thi tih hriat a ni. An kahhlum tak Sawlina hi Suepia khaw Police Station-ah inphenna bunker te siam sakin Pau Township chhim lam khua te sipai ten an hal laiin a tel ve thin a, an chenna inah di deuh ken khua Pyusawthi pawl ten lut chhuak thin a, Kohkoh Suh khua Pyusawthi pawl te pawh an riah thin avangin PDF ten man tumin an in an luh chilh a, mahse a lo bei let a tlan chhuah avangin Suepia khaw kawng pengah nang chikin an kap hlum ta a ni. Chutiang bawkin Tanintai Region, Launglong Township, Maumakan khuaah ralthuam keng Pyusawthi pawl Zawin Siaina chu October ni riat zan dar sarih leh a chanve vel khan Launglong mipui veng humtu pawl LLPDF te, Thawe mipui veng humtu pawl DGRF te leh TPDF ten an kap hlup tih hriat a ni. An kah hlum tak Zawin Siai hnen atangin PDF tangrual pawl ten 0.22 silai pakhat, airgun pakhat, mobile phone pali, chem pakhat, ruihhlo bukna khawl pakhat, cheng nuai 14 leh thil dang ten khawm tih hriat a ni. Chu bakah Kachin State, Myitkyina Township, Aungmingla khua leh Minta khaw inkarah October ni riat zing dar riat leh a chanve khan Aungmingla khua Military Council te ruat Khawlal Mang Thuta leh Inzalal hlauin a te ruang hmu nih thu tualchhung miten an sawi a. An ruang te chu kawng hlui thlang lam ruam bukah an kut hnung khir a phuar chungin an that tih hriat a ni. Piusothi pawl mi 27 te pdf an inpe a, Madeia khuaah sipai motor pathum an bawmna ah sipai thian awm nual. Magwe Region, Pau Township, Zipia khua Piusothi pawl mi 27 te chu pdf an inpek thu Myaing Township pdf ten an sawi a, Pau Township, Zipia khua Piusothi pawl zinga mipa 15 leh hmeichhia 12 te chu October ni riat khan Myaing Township pdf ah an inpek thu hriat a ni. Piusothi pawl te hi pdf camp an awm tir a, phone sim card te dah that sakin dawhkan a hun chi phone hmangin an chhungten phone thin a, an hriselna a tha a, an duna piang an hruai thu leh damdawi hmang an inenkawl mek thu hriat a ni. October ni thum khan Magwe Region, Pau Township, Zipia khua Piusothi pawl camp chu pdf ten luh chilian an kap a, Military Council sipai leh Police 17 an thi a, Piusothi pawl mi 53 an man a, Military Council sipai leh Police an tlan chhuak nual bawk. An man tak mi 53 zinga Piusothi pawl mi 27 te chu pdf te hnen an inpek thu hriat a ni. Mandalay Region, Matteia Township-ah khawchhung thenfai hnathawk mek Military Council sipai motor pathum an bawmnaah Military Council sipai thi leh hliam an awm nual thu Maha Revolution Battalion-a thuneitu pakhat chuan Khetten Media hrilh a, October ni kua khan Chautara khawpui leh Alpha Cement Factory Military Council sipai check gate bul Matteia atanga Mandalay lam pan Military Council sipai motor pathum te chu Maha Revolution Battalion ten bomb pathumin an bomb a, Military Council sipai thi leh hliam an awm nual a, a zat chiah hriat a la ni lo. He baina avang hian Military Council sipai ten silai an tawngpawng kah chiam thu Maha Revolution Battalion ten an thuchhuah an tarlang a ni. Tan Daung Chi, Myawaddy leh Yinma pinah sipai pariat an thi. Karen State, Tan Daung Chi Township, Queen Chaung khawbula operation nei firfiak sipai force 60 te chu October ni ruk chhun dar 20 vel khan Yerasi Township pdf Battalion 351 Company thumna Yoma Chia ten an lo bei a, sipai panga an thi. Tin, Karen State, Myawaddy Township, Tauni khawbula October ni riat khan Copra Operation tangrual pawl ten Military Council sipai te sniper in an kap a, sipai pathum an thi. Tin, October ni sarih zing dar li leh minute 45 khan Yinma Pin Township, Buambwe Yuama khua atanga chhuak firfiak sipai te landmine a bei an ni a, dar ruk velah pawh ration phur sipai motor an bei leh a, dar sarih velah he sipai te let lehlam hian lo bei leh a, Dar riat velah pawh landmine in an lo bei leh tih hriat a ni a, sipai thi zat erawh hriat a la ni lo. Taze Township ah Military Council sipai te ni hnih chhung bei an ni. Sagaing Region, Taze Township, Tettenma khua lut sipai te October ni sarih chhun khan Northern Alliance Force te leh SSDF, MRDA khin u ten ralthuam lianin an bei a, Sipai paruk an thih thu pdf ten an sawi a, heng sipai thi ta mi paruk te ruang hi Taze khawpui lam an phurh thu tualchhung mite hnen atanga hriat a ni. Tin, October ni riat chhun dar 12 leh a chanve khan Taze Township, Tettenmak khua atanga an chhuah laiin Kalinzin khua leh Deyauh khaw inkarah Northern Alliance Duwun te, MDF Hydra Force leh LDF ten lo changin minute 45 chhung an inkap leh a. Sipai thi leh hliam zat hriat a la ni lo. An inkah chhungin sipai lam hian ralthuam lian leh machine gun tein khawchhung lam an kap chiam tih hriat a ni. Chutiang bawkin Taze Township, Mutaing khawlu lama Piusothi pawl te duty naah Suibu District pdf Battalion 60na TRF ten October ni riat zing dar thum leh minute 45 khan drone in bomb an thlak bawk. Tin, Sagaing Region, Khin U Township ah pawh Khualzin anga lemchang pdf te en thlak tum Piusothi pawl mi pakhat chu October ni sarih khan Dynamite Squad pawl ten an man tih hriat a ni. Taze Township, Tettenma khua lut sipai te bai an nih lai khan pdf mi pathum thiin mi pali an bo a, Yeu pdf ten an sawi dan chuan kan sipai pathum an thi. Yeu pdf ah Tura Aunga leh Taze pdf lamah mi pahnih, tin mi pali an bo bawk a. Tura Aunga nena kal dun tura suia pawh a la bo. Ani hi keini ye UPDF lama mi nia, midang pathum chu ye UPDF lama mi an ni. Sipai te nena kan inkah hnua Landmine sut tura kal pdf mi pakhat chu ye u leh Taze inrina Yuabu chi khua biru sipai te nen intawkin a lu an lo kap a. Taze pdf lama thi mi pahnihte erawh inkah lai khan sipai te kah chhuah laipuiin tualchhung mipuite a fuh loh nana a lo cover na lamah Ralthuam lian avangin an thi. Uicho lamah mi paruk an thi a, kan pawl zinga tura a suai hian man nge, a la tlan chhia nge kan hre rih lo. Kan ngaihven mek a ni. Kan pawl lam thi ta tura awnga ruang kan la thei a, nimin tlai daruk vel khan Kristian dan angin kan phum a, Taze pdf lama thi mi pahnihte pawh an hal ral tiin a sawi. Chutiang bawkin Sagaing Region, Wetlet Township, Pheiale khawbula pdf te camp chu Military Council ten jet fighter leh helicopter in an kap a, lei lamah pawh sipai force za vel an luh chil avangin pdf mi pariat an thi tih hriat a ni. Tualchhung mi pakhatin a sawi dan chuan pdf camp awmna map en chungin Uicho ten pdf camp an luh chil a, pdf zinga tam zawk an tlan chhe theihna ah mi pariat an van duai a, kawktu dalan te report vang a ni tiin a sawi. Pago Region, Highway mel 83 na awm firfiak sipai te check gate bei niin sipai panga an thi. Pago Region, Highway mel 83 na ah firfiak sipai force 17 awmna Military Council te check gate chu October ni khawtuk dar riat vel khan Pago Township pdf ten an kap a, Military Council sipai pali thiin hliam tuar an awm nual tih hriat a ni. October ni khawtuk daruk leh a chanve pawh khan Suechin pdf te leh Ngiawngle pin pdf tang dun ten Pazun Miaung khawawp Kanmen khua Puithiam sikula inkulh firfiak sipai te reason tur leh sipai chhawp belh tur phura kal sipai motor pahnih chu landmine in an lo bei a, sipai thi leh hliam zat an la finfiah thei rih lo. October ni sarih tlai daruk vel pawh khan Paung Township, Chauhthakha khawbul, Tetsue kawngah Mipuite hnena sum khawn thintu, Tengkawng khawmi Piusawthi pawl hruaitu Myo Min Zaw chu Pi District pdf Battalion 362 Company lina ten an kap hlum tih hriat a ni. Tin, Myaing Township, Web Poh khua inkulh firfiak sipai te leh Piusawthi pawl te pawh October ni kua khan Local pdf ten ralthuam lianin an kap a, darkar hnih chhungin kapin thi leh hliam zat erawh hriat chian thei a la ni lo. Mandalay-ah kawng zawh kap hlumtu Dalan Venglal kah hlum a ni. Mandalay khawpuiah October ni 10 zing lam khan Pyusawthi pawl hruaitu leh Military Council te ruat Venglal ni bawk U Aung San-a chu silaia vawi li kah niin a hmuna thih nghal thu hriat a ni. Kah hlum tawk U Aung San-a chu Chiammiatazi Township kawng number 22 leh 43 inkar awm niin Pyusawthi pawl hruaitu leh Chunlawng U Hliang Venglal a ni a, tualchhung mi pakhatin a sawi dan chuan Pyusawthi pawl leh Dalan Ruhkawl Venglal U Aung San-a chu mi pahnihin an kap a, a pawn chhuak a haw leh lam chu an inkawtah car atanga chhuah laiin ka a ni a, a car ah pawh silai a dah a, a nupui pawhin chu silai chu a lo lek kual vel tawh a, Venglal chu a hmunah thi nghal tiin Mizzima media a hrilh. Kahhlum tawk Venglal Aung San-a chu tun hma kawng zawh hmeichhe pakhat kap hlumtu niin Revolution Force lamin an sawi a, tunah chuan sipai lamin a in leh chheh vel chu an veng vek a, kawng te pawn dang chat bawk a ni. October ni riat pawh khan Mandalay khawpui, Patenchi Township, Miakanta khua Military Council te ruat Venglal U Timangwina chu silaia kahhlum a lo nih tawh thu Maha Revolution Force, MRF, pawlin thuchhuan lo siam tawh bawk a ni. Mandalay-ah sipai leh sipai an inkap hlum. Mandalay Region, Mahaomi Township, Electric Department-a Manager Office vengtu Sergeant pahnihte chu inhnial buaiin an inkap a, Sergeant Chaw Myo Thun a thi. October ni kua, chawhnu dar hnih leh minute 20 vel khan kawng number 35 na 87 leh 88 inkara Electric Department sipai office a duty Sergeant Chaw Myo Thuna chu Sergeant Mian No Aung an kapin a hmuna thih nghal thu hriat a ni. Source pakhatin a sawi dan chuan sipai inkap hlumte pahnih chu Kapa sa 13 na Magwe Region Simpangwe mi ten ni a, Sergeant Mian No Aung chuan a aia senior zawk Sergeant Chaw Myo Thuna chu a kap hlum a, Tunah chuan Mian No Aung chu Mandalay kulh chhungah hren a ni a, Sergeant Chaw Myo Thuna chu vui liama ruahman ni mah se sipai hmun pawn lama awm a chhungte hriattir an la ni lo tiin a sawi. Magwe Region, Sinpangwe Township, Kapa sa 13, Defence Item Factory-a thil siam chhuah te vengtu pawl chu Mandalay khawchhung hmun hrang hrangah security thila duty tir an nih thu hriat a ni. Intako leh Patainchi-ah Police Sergeant leh Administrator te kah niin Administrator zawk a thi. Pagori Gen. Intako khawpui Intako Police Station-a Sergeant Tenai Ua chu Intako pdf pawlin an bei a, hliam tuara damdawiin a dah luh a nih thu hriat a ni. Intako Police Station-a Sergeant Tenai Ua chu Intako Area Surveillance Officer a ni bawk a, Intako pdf pawlin Nan Theih Aung Operation October ni kaw zing lam dar kua leh minute 20 vel an neihna ah Hantawari Golf khelhna hmunah kah hliam a ni. Chu Police Sergeant Tenai Ua chu a area chhungah mipui thil neih hlu tak tak te humhim sak a hnekin chhiah khawnin a hausa hle ringawt a. Chutianga area chhunga dawr hrang hrang atanga chhiah la tura kal chu pdf ten an lo kap a. Intako tualchhung mi pakhatin a sawi dan chuan Police Sergeant Tenai Ua chu a la thi lo. A thawkna dawt an kap fuh a, damdawi inah dah a lu a ni. A tawng thei tawh lo. A la thi lo tih mai a ni. Tunah chuan Miau Oakla pa damdawi inpui a thleng tawh. Operation nei a ni ang. A kawng atanga hnuai lam a che thei lo tiin a sawi. Phakan khua Surveillance Officer kah hlum a ni. Kachin State, Phakan khawpui, Masi ka thaung veng, hrui lei bulah, October ni 10 chawhma lam dar 10 15 khan Phakan Surveillance Officer hlui pakhat chu kah hlum a nih thu tualchhung mite hnen atanga hriat a ni. Kah hlum tawk Police Officer hlui chu u ten nei uat niin a hmunah thi nghal a, a kap hlumtu ten a chuanna motor chu an laksak a. A ruang chu Phakan damdawi in lamah thawn niin sipai lamin thil thlenna hmun pawh an enfiah bawk a. Mahse chu thil thleng chungchangah chuan eng pawl mahin an ti nih thun la puang chhuak rih lo a ni. Kalimio khawpuiah Military Council sipai te kah an ni. Sagaing Region, Kalimio khawpuiah October ni kua Tarin chut ni khan Tahan khawlu thing unau chu Tongpin khuaah Military Council sipai te motor an bawm thu tualchhung mi pakhatin a sawi a. A sawi dan chuan zing dar 10 vel khan khawchhung an hel kual laiin an bawm a, an inkap tawn thawm kan hria a ti. Military Council sipai beitute hi Kalemyo Revolution pawl, Operation Mumua pawl te an ni a, Military Council sipai thi leh hliam zat an la hriat chian thei loh thu an sawi. Kalemyo khawpui chhungah Tarin Chut Full Moon zing atangin Military Council sipai ten mipui tamna piangah security an dah uluk hle a, bomb pathum a puah tawh thu hriat a ni. Wetlet Township, Ngapanchhang khua Military Council ten jet fighter an kah vangin tualchhung mi pahnih leh pdf mi pakhat an thi. Sagaing Region, Wetlet Township, Ngapanchhang khua chu Military Council ten jet fighter pahnih leh indo helicopter pali in October ni riat chhun dar 12 minute 45 khan an kap a. Ngapanchhang khaw mipuite chu tlanchhuak thei lova hual beh vek an ni a. Mipuite chu Black Wolf pdf te leh Alliance Force ten an chhan chhuak a. An chhan chhuah laiin firfiak sipaite khaw chhungah tlai dar 6 minute 45 vel khan an lut a, inkahna chhuak tih hriat a ni. An inkah hnu hian Black Wolf pdf zinga sniper pakhat chin hriat lova bo vangin Black Wolf pdf ten ram hnuaiah te an zawng a, a tuk October ni kaw zing dar 7 vel khan a nghawnga zaina hnu hma leh a taksa hliam tam tak nen thiin an hmu a, a ruang bulah hian tualchhung mi pahnih te ruang pawn hmuh tel thu Black Wolf pdf ten thuchhuah an siam a ni. Kan balu Township a ral tlan mipuite rul lakah an him lo leh zel. Sagaing Region, Kan balu Township chhunga ral tlan mipuite rul chuk avanga a rang lama enkawl an ngaihhlawm avangin ral tlan mipuiten tanpui nan mamawh hle tih hriat a ni. Ral tlan mi pakhatin a sawi dan chuan rul tur thahna anti-venom kan mamawh a ni. October ni kawtuk khan ral tlan mi pahnih rulin a chuk a. Mi pakhat chu kum 30 mi, mi pakhat zawk chu kum 14 mi a ni. Kum 14 mi zawk chu anti-venom vawi sarih laiin chiu chung pawhin kan chhan thei ta lo. A thih chhan chu anti-venom kan hmuh tlai vang a ni. Kan awmna chheh vela vei vah him lo hle a, tanpuina kan mamawh tak zet a ni. Min tanpui theiin awm chuan min han tanpui hram teh u tiin a sawi. Chunhla Township chhungah pawh kumin chhungin rul chuk mi 20 chuang an awm tawh a, rul tur thahna anti-venom nena a hun taka enkawl an nih hlawm lo vangin mi tam tak an thih phah tawh tih hriat a ni. Ka in ve tak loh khuang ruah kha tih film Mizoramah chhuah ve a ni dawn. Myanmar film director Ku Paua duan chhuah Ka in ve tak loh khuang ruah kha The Road Not Taken tih film chu October ni 29 khian Mizoram Aizawl khawpuiah an chhuah dawn thu hriat a ni. He film chhuah tur chungchangah hian Mizorama Myanmar mi tlawmngai pawl leh raltlan buaipuitu pawl hrang hrang ten an huaihawt dawn a, October ni 29 chawhnu dar khatah Aizawl khawpui Dawrpui veng multipurpose hmunah an chhuah dawn thu a huaihawt tu zinga thuneitu pakhat chuan a sawi. Mi pakhat en man hi cheng 300 a ni anga tun chawlhkar atangin ticket zawrh tan a nih dawn thu hriat a ni. He film hi Military Council te do daltu activist Director Ku Pawan CDM a lut a, Military Council sipai officer pakhat Ramhnuai a chet dan, True History, iPhone a lakna film a ni. Ka intak loh khuang ruah kha. Matomi to Mukhaye film hi England te, London khawpuiah leh Australia, Sydney khawpuiah chhuah tawh niin entu an thahnem hle thu hriat a ni. Heng khawpui bakah hian Japan, Tokyo khawpuiah te, US, New York khawpuiah te leh San Francisco khawpuiah te, North Korea, Incheon khawpuiah te leh Switzerland ramah te an chhuah chhunzawm zel dawn thu hriat a ni. Khetten Media in October ni kua sipai thi zat leh pdf thi zat report a lak khawm danin Mon State, Ye Township ah sipai pahnih an thi a, Magwe Region, Pauk Township ah sipai 13 an thi. Mandalay Region, Wentun Township ah sipai pakhat a thi a, Pago Region, Nattalin ah sipai pali an thi. Sagaing Region, Myaung Township ah sipai pahnih an thi a, Sagaing Region, Kani Township ah sipai 15 an thi. Sagaing Region, Taze leh Yi U ah pdf mi pasarih an thi a, Sagaing Region, Wetlet ah pawh pdf mi pariat an thi. Magwe Region, Gango ah CDF mi pahnih an thi a, Pago Region, Inkato ah sipai pakhat a thi. Tanintai Region, Launglong ah sipai pakhat a thi a, Sagaing Region, Banmo ah sipai 11 an thi. Heti hian October ni kua sipai thi zat leh pdf thi zat Khetten Media in report a lak khawm danin Military Council sipai 50 an thi a, pdf lam mi 70 an thi a ni. Khetten Media in nimin October ni 10 a sipai thi zat leh pdf thi zat report a lak khawm danin Rakhine State, Maungtaw Township, leia BGF camp lakna ah sipai 20 thiin AA lam sipai pakhat a thi a, Magwe Region, Myanmar sipai pariat an thi. Sagaing Region, Khin U ah sipai 13 an thi a, Sagaing Region, Swebu ah sipai pasarih an thi. Sagaing Region, Mungyu ah sipai pahnih an thi a, Mandalay Region, Chiammiat Tazi leh Mahaungmi Township ah sipai pahnih an thi. Kachin State, Phakan ah sipai pakhat a thi a, Pago Region, Highway mel 83 na ah sipai panga an thi bawk. Heti hian nimin October ni 10 a sipai thi zat leh pdf thi zat Khetten Media in report a lak khawm danin Military Council sipai 41 an thi a, pdf lam mi pakhat a thi bawk a ni. Khati zawng kha vawiina chanchin thar kan ngaihthlak theih te chu ni e.